hian kan tuổi zo chia a tuổi pa ngai viewing to hria ti hian in ta siam tle lenga ta siam thabonga chuanin akhang te kan a siam dawn ani khati zong kha andia kan video te min lo share like le subscribe lama ma min lo lak pu ve turin clear tu te kan ngin mol mol cheu ni